USA ah chuan part two hmuh phak ve chuna thil danglam ka tih ho mai mai, mi tam tak tan phei chuan ho mai mai hriat tawh hnu pawh a ni maithei a. Kan hriat sa vek angin US ah chuan an date ziah dan hi ram dang zawng zawng tih loh danin a ni a date hi thla leh kum inkarah an ziak tlat tih te chu hriat tlanglawn sa vek a nia khatiang kha chu MMDDYY MDY tiin. Tin motor steering hi vei lamah a awm avangin an traffic rule pawh vei zawnga inpelh a ngai bik tih te pawh film atang tein kan hre thei sa vek a tiang te kha chu tahan lam ho tan phei chuan buaina vak tur a awm awm lo ve khi lama an tih dan a nih sa avangin. Tin sap ram ro ro ah Australia thung khi chuan India ram traffic rule angin ding lama inpelh an hmang ve tlat thung a, hei pawh hi sawi tham tak a tling awm e. Khawvel pum hian traffic rule in ang, motor steering awmna lam in ang hi hman mai awm hi a nia. Han google mah ula, ding lama awm leh vei lama awm ram te in hmu thei ang, kan hmu thei ang. Kan thupui a nih loh avangin chu lam chu sawi thui vak lo mai ila. Tun tumah chuan chutianga kan hriat sa ni lo, a bikin keimahina ka hriat sa ni lo, midang chuanin sawi leh sawi hnu lo hre leh sa thlip thlep pawh a ni maithei. Keimah biakina ka hriat sa ni lo, helai ka thlen hnua ka thil hmuh mak ka tih ho mai mai in tarlang dawn teng aw. Pakhatna, ceiling fan. Heti khawpa boruak nuam a ni chung hian an summer khawlum hun lai hi chuan nisa hnuaiah chuan leh a lum ve viau a, tin hmun lum bik heng Texas te leh a khawi khawiah emaw chuan a lum ve viau awm e. Mahse daihlim hnuaiah chuanin keini ang khaw lum tuar thang tan chuan a ho ka ti viau thin. Thlifim hi a rawn thaw heuh heuh thin a. Mizorama favang boruak kha ka tehkhin ber thin. In tin chu sawi loh room tinah hian AC a invuah vek chungin ceiling fan hi a inkhai ve far tho a. Ka hmuh tawh chinah chuan ceiling fan a a plate hemi a thla hi Thing phek zuk hmang teh tlat a maw le? A then chu fiber te pawh a ni awm e. Thenkhatah phei chuan hnang tah tel a ni deuh deuh zui. A chhem thaw ve thei tho chu a nih si hi. Thir, steel, hman ai chuan hmuh pawh a hahdam thlakin rem an va hre reuh mai mai e ka ti rilru mai mai thin. Pahnihna, bike leh inphurh. Ralkhat atanga kan lo ngaihsan em em thin, mahse India ramah a copy ka ti mai a, Enticer te leh Avenger tih ang reng a design copy deuha an lo siam hnem tawh lutuk avanga ka ngaihhlutna tla hniam deuh tep tawh Harley Davidson bike pa tak tak film velah gang hoin an khalh ang chi ngei mai kha. Helaiah chuan an bike awm chhun emaw tih mai turin khatiang deuh chi hlir kha kan thlen atanga kar khat chhung vel kha chu ka hmu. A khalhtute pawh a tlangpuiin sap pa, a mi ngo pa dik tak, upa lam deuh, war veteran te an ni nawk zel mai. Bike chi dang leh scooty vel hi chu a awm lo ni lovin a tam lutuk lo chu nih hi. Chung kan sawi te pawh chu ka hmuh ve phak chinah tina zel ni teh se aw, a kawi zawngin lo ngai lo ila. Vur tlakna ram a nih avang hian Two wheeler lawm tan pawh a khalh theih hun chhung a rei loh lutuk vang te pawh hi a ni awm e. Two wheeler an chelek lutuk lohna chhan hi. Tin e, film leh thlalak hlimawm velah chauh emaw hmuh tur awm tihnak laiin chutiang Harley Davidson bike ah chuan uar u chuak lutuka a steering hemi a handle bar sang em em mai a awm teh reng a nih chu. A tak takah engtin nge an khalh peih zawk aw ka ti. Khalh a lo nuam zek nge niang, Mosi ban phar reng rawh tih hla te kha min ti hre chhuak rum rum thin nia. A taimak thlak ka ti viau mai. Chung zawng ai pawha mak ta fo chu bike khalhtute hian mi phurh an nei ngai lo ka lo ti rilru fo thin a. Ani mipa leh mipa inphur chu gay nei in ang inkawp tihna an lo ngai daih alawm. Mahse chu chu sorkar dan official phei chu ni chuang lo nain hemi thu hi hriat chian leh zual tumin kan thawhpui sap ho te pawh kan zawt chiang vel a. Tam tak chuan nei in ang inkawp ah an ngai kher lo ni awm e. Mahse a tam zawk hi chuanin ziak loh dan kan ti ve mai ang chu. Ziak loh dana an neih ah emergency te a ni lo lem lo a, mipa leh mipa inphur an hnunga thu zawkin hei keini chuan kan thian te nen emaw kan inphur a, ka han inkaih kuah an an darah te emaw kut ka han dah pah ang chi te emaw inpawm a tlak lohna tura thian te va vawn an kut an kawr va pawh ang chi te thleng khan An kuta an insik hrim hrim kha chuan an ngai pherh deuh chu niin a lang. Sap film ah te khan an inphur fo emaw ka tia kei ngei pawhin an nupui bialnu te bak an phur ngai meuh lo a lo ni. Mipa chuan mahni ngei a khalh tur an ngai tlat a ni awm e. US mit atanga thlir chuan India a bikin vai ramah khan gay an tam duh dawn hle mai. Vai ho kha chuan bike hi mi pathum inphurna tur an ngai emaw tih mai tur kha nia, vai tlangval ho inphur kha han mit thla ila, a hnung bera thu in emaw a hnunga thu te pakhat zawk zawk kha chuanin cricket bat kha han pu leh ngei bawk anga. Pathumna, Biakin dar ri, Pathian zarah Kristian ram ropui ni thin sap ramah awmin kawt thler tin deuh thaw a biakin ropui tak tak chhipah te hian kum za tam kal ta atanga tih dan pangaiin dar te chu la inkhai thut mahse biakin dar ri ka la hre reng reng lo tih ka hre chhuak. Sunday ni lo hemi weekdays pangaiah hian khawi khawiah emaw chuan zawi thawp deuh zata dar ri ni awm tak ri leh mang mang thin chu ka hre zeuh zeuh. Biakin dar ri a ni em phei chu ka hre lo a. Ka sawi tum tak chu Pathian ni tuk inkhawm kal hun laia biakin dar ri vawl vawl ang kha. An vaw ngai lo nge nianga a awm rei dawh tawh deuh te hian an hria nge maw? Ka la awm rei ve lo avangin ka lo la hre fuh lo mai mai nge phei chu ka hre lo a. Mahse hei Pu Google-a kan zawt chhin vel a, kan zawt lum lam vel a, noise pollution tih te leh thenawm khawveng tana bengchheng chu danin a khap tih lam hawi te, hek theih tih ang reng te sawi tel nuaih danah ka beisei ang chi chuan an lo vawri ngai tawh lo tihna ni awm tak a ni he Kristian ram ropui ni thinah pawh hian. Keini pawh kan changkang zel ang a, kan Aizawl khawpuia te khan noise pollution tih hmangin biakin dar ring taka vuak te kha danin a khap hun a la thleng ve ang em? Chawlhni tukah biakin dar a rawn ri chuah chuah, ri thum deuh leh sin deuh te. UPC dar ri tih hriat deuha a rang ata vawi sarih, hmun sarih lo ri thleng thleng thin te. Dar ri hrang hrang karah mahni biakin dar ri kan hre mawi bik riau thin te kha a ngaihawm ta viau mai. Tin, hmanah kan naupan laiin zan reiah mitthi an awm changa dar khuang ri rap thlak zet mai tlangval hoin khawlaiah A rawn vuak rik thum chher chhuaih. Lungphu nghawr dawt khawpa rawn tu vur hlurh hlurh thin hun lai te kha khawvel changkang zelin a hnawl bo tawh ang khan Pathian zarah chung em chu a thleng lo turah ngai ila. Khang kan dar ri te khan kan kohhran la nun zia leh kan la tak that zia entir pawh a tih theih awm asin. Dar ri mawi tak a lo ni. Pathian zarah kan dam anga engtikah emaw chuan kan Zotlang ram nuamah Tlangtina biakin dar ri thang khawk rawih rawih te kha ngaihnawm ti taka kan ngaihnawm ti takin kan la ngaithla leh ang chu.